Uga sa samhile pali sanghile pakhat chu thona chu Atlantic tuipi zau tak chunga chuan atumram panin athlok zela Toronto Canada tanga lo thlok chuk nei in Portugal khopui Lisbon lam apan me kani zan khuwa thlok tur nei in Atlantic tuipi chunga hian darkar rit lai thlok ang he thlona hian passenger zan hi somko pathum chuangin crew member te hi som pathum an ni boka an vai mi zathum le paruk an ni chuti tui findia zau tak chunga an thloa an tumram pana thlumung taka anom lai chuan beiselo van doina an chunga alo thling ta hlau mai le passenger te chuan an thlona chu a fuel ka nga a engine po anum to lova vansa chuan thlina bengkoi mai to ani ti rang an thelo then khatte phei chuan thamo takin van boruak thiang taka chuan atu ka an hun man tur chu so to pa in mutmu an tua an hmaloka chiat nara thlak tak an tong thereng ani ti rang an thelo Sutui pi zau taka chuan arigrom thila thlona han chum tir na mai tur airport te tak te tal an humial angim le cockpit lama ero chuan pilot le co-pilot te chuan an hun ton mek chu mak an ti in angai na reng an thelo voikhat ma hi ting thil hi an la hrengai lowa vele khata an thlon engine thitop mai chu he tiang lama hian ton thiat engma an la nei bik lo ani machine zathum le paruk nun na chu an kota aumani ti hria in rang thayang bera emergency landing an nei angai ti anin hria ma se chu ting tur chuan Atlantic tuipi lian le zau tak chunga an thlok mek ani sia airport nai vai an thlona han chum tu reng chulai hmuna chuan omin an resilo chuzan boruak thiang rai ri mai chu passenger te hriat lawin pilot te tan chuan zan chi bai om tak achang mek ani tuipi tanga fit singthum sang ko asa thlokin darkar khata mel somsari parukat sakin an thlok mek ani a 18 nge an thlona tui zong chu voile khata aral thut mai lotling takin pilot hian a thlona hi chumtirin passenger te nun na hi a chan him thengim le ole tun chuma chuan air transit flight 236 in a hun ton rap thlang sat chan chin hi kan ngai thla ho do ani August samhile palisa hile pakhat ania air transit flight 2362 Toronto Canada tanga Portugal khopui Lisbon pantorin athlok chuaka adan pangai anga zan khu athlok tur ni in athlok chu atanga harsat na engma nei lavin tluk takin Canada khotsat tuipi kam athlok pel maya Atlantic tuifindia zau tak malam chunga chuan thlokin Lisbon khopuya atumanga athlona konga hian Atlantic tuipi zau taka Portuguese clear car pakhat khwar thlak tak mai Azores anti chu a om bokani he thlona Airbus A330 hi thlona thatak nei in alathar thale a chung passenger te po an thla amuangin thlona chunga tui takin an mu a Europe khumol pia ngei atuka khowar eng chumu anin be sei ani Toronto tanga an thlo chu don tlai chuan passenger tere ruput mangpo ain anglo hle mai chung passenger ruput mangin anglo tak te chuan anjin kong pantorin an thlona chu anan pan khom hloma chuti line pilot le co-pilot te po in cockpit chu lo lu lum to in hemi chuma an captain Robert Pichen ni in pilot chachung chu tak ania enthil po tok se chi ai ve ngai lo mi ania tin an co-pilot hi Dark De Jagar ni in ani po hi lanu pangdeu ma se mi hoisen le rirufim tak ani ve bok ani pani hian he thlona air transit flight 2360 Toronto atang Lisbon thleng an khal don ani heti lai tang dei to hian an thlona hian thil fel lo om to a chu passenger te le pilot te po hian relovin thlamuang le thatho takin an thlona chu runway tang an thlo chu puita ani Toronto an chuasan chi hian UTC time zan lai dar sa pani le minute sungma pani chi ania chu ET time chuan dariat le minute sungma pani ni in Thursday August samhile pathum zana ani kan suyangin he thlona hi ala thar tha in kumni chi ala service an thlo chu don po hian alang theya engma ngai that lona tur thil a om lova an thlona chuan dan pa ngai in thataka ran u ye chuasan no in
van sang lama ain vot chho ngala pilot te point khol sang han check kualin ATC lam nen anin biak po na ber radio te chu an han check ngala chuti line passenger te po in jin kong nuam tak nei bei sein an thut nuna mu hil thei tur chuan an loin siam rem ve mek bok thlona runway tanga a thlo chu atanga dar kar li chung chuan thlona chu smooth taka thlokin har sapna ala tok lo Canada ram khochak lam thlokanin Atlantic tui Finland maram chu alo chho tanta a engkim mai chu ani dan tur roman lok angin akal zel UTC time jingdali le minute somthum pariat alo ni chuan thil fel lo chu alo lang chuak tanta thlona engine dinglam engine number 2 antia chuan thilpa ngai lo zan chu alom ta a engine number 2 chom tu fuel line chu alo li kat mai le atira chu na te thamin thlona thokte tan po hriat mai chu a har sa a mase alo li kreng ta ka chuan atira thil te tham tak ni anga lang kha thil lian tham poina sa tak khoi thei alo ni ta thuaya minute som ni le panga aliam le nu UTC time a jingdar nga le minute thum alo ni chuan cockpit chunga aircraft fuel system monitoring system chuan pilot te chu an thlona thil fel lo omani ti aron filta a chu thil an han en chian chuan pilot te po makti in an hoi phok le an thlona chu atui alo kam chakin alo tlem duk mai alo ni a chuti mek lain thlona engine pani te fuel level chu alo in tam hlei to hle ti an chu bok captain piche le co-pilot dejagar te chuan atira chuan fuel leak wang ani ti an hramai lawa an khol chuan oil pressure warning le oil temperature warning po aron perenga chuti chung chuan oil leak wang ani yang ti ngai na reng an la hre chung lo ani chung warning ron petu an khol te chu engmo awangin a function dik lo emoti in ngai that lo na po an la nei chung hau lo ani chuti rualin van sanga omlai chuan ngai tha mai tur kapa thil ho engma om lo ti hri in pilot chuan Montreal Air Transit Maintenance Control Room chu jepe papin thilom dan ase hrila Montreal team te chuan an sei chu ngun taka an ngai thlak sak nu chuan thloda din mun le monitoring system ngai ven reng chunga thlo chun zom zel torin an lo hril mau mai le he thuthluk na hi thuthluk na fu lo tak nei in Canada a thloki le tura hun tha an nei chu bo pelin enghar sa da po tok se dam kho chona kong reng lo tuka la Atlantic tui Finland zau tak mai chungril lampan chuan an thlo chun zom ta zau kani heti la hin pilot le co pilot te hian angai na hlo hlema se lau thoneril ru an puto tur ani lain tiatin an nge ni a riat hau lo le pilot tha chung chuang tak robot pi se en kol na hnoya he thlo na hi a oma ama toy turin pilot tha tak bok dark de jagger alo bok an mania in rin tok na alien lutuk nge engma riat anilo dinglama an fuel la chu atlem chak na samai sia siam remani vat lo chuan harsat na lien tham tak an tok thei ani an khol chuan dinglam le velama a fuel imbalance lo tuk chu aron riat tir ve reng boka chuta pilot te chuan official procedure omsa ang chuan chelavin an mani rem riat na mang chuan an harsat na chu sutkian an atum chalani an mani kai shui tu turata na tangkai tak checklist an siam chu ennon mi lovin an mani ram shiat na in velam engine chom tu fail chu dinglama chuan an pechen phei tangot maya thil thatak anga lang ani rualin heti huna kher hi chuan thuthluk na fulo berte jingami ani ngei mai le an thona dinglam fuel pipe alo phui tok lo awanga thona tuipo ral chak ani lain an thona fuel nei sa renchem taka an hon to tu ni jok chu an pai buk bel cha ti na ani jok dei mai heti la hian an thlona tui hi darkar khata ton som pathum lain aral hiu hiu maya chimem zia chu second kata ke je thum le point rup ai tamma ti na ani an thlona tui veilama tanga dinglama an transfer phaya wanga an thlona tui ral chak chu chu an tang har sat na aningot lawa thlona thlolaya fuel transfer shim hian thlona chunga oil flow ati boitel thei ani pilot chuan man mo taka an chet vat angai ni ti a hriat me chuan rin ai din hun chia an der to ani
ani na tur aya oil aral chak hian om ziber chu engine number 2 hian apangai ain oil amang tam zoka chu chuan fuel oil heat exchangers anti mai chu ti chia in chu chuan oil temperature ati niama oil pressure ero ati sang thung si ani chu chuan engine chu ati chemei thin alo ni UTC time a dar nga lai mani somli panga ani a lo thei lovin pilot chun thutluk na haw tak zet chu asiam ta airport nai ber lampana chuta chun engtikong zong pon a thlona chu atum tir angai ani chu tik tur chun North Atlantic tuifin riata clear kari takte resort clear karami largest airbase chu antin zone ta a chu tirul ero chun an thon autopilot ta boina an nei awanga magnetic heading tik tak nelo through heading mode zoka an thona an lo set to awang chuan ani dan tur ain largest airbase chu an lo hlat dei mai si a thlo dan tur pangaya chuan largest airbase hi naite ya thlokan mei tur an nia tuna ero chuan through heading mode ta an thlona an set awangin kong dang deuh an zo ta ani chuti ni chuan a hran paliu lovin largest airbase chu an pan angaya chuting tur chuan rang takin an thlona chu an her koi ngala chuti pa in chonpuina an mu thei be sein Santa Maria Oceanic Air Traffic Control Tower lam chu mang ang takin chonpuina ngenin an bepuk ngala ni chuti mek lain an fail chu azo tak ngiel don emergency mode ta an thlona chu om to a an din mun a thalo tak zet to ani UTC time jingdaru climate som pathum ani a largest airbase Azor satanga melza som sari ahla an lomin fit sing tum sang ko sang daya an thlona po alom sia chiet na chu ain tanta filman tur an nei tolo wangin engine number 2 chu na thok theilavin athi tamak meile rang takin captain pi se chuan an thona chu fit sing thum sang thuma sanga chuan a thlo niam tir nala engine pakhat chu man thei an nei ta ka wangin hun him china an thlona chu a thlo tir angai ani minute lem te aliam le a UTC time a daruk lem ne somni paruk ani a largest airbase atanga me somsari panga ahla a chi anomta mase van du ne dang alo thleng le tlat mai an thlona engine velam jok po chu man thei lovin a chevele ta tuna chu an thlona khol pani te chu a cheve ve to in man thei ani talo chu mai ala ni lo thlona engine a chiat ve ve ta ka wangin pressurization switch kan ti tele thil dang khol mang chi re reng chuan nun na engma nei to lovin na athok thei to lovani glider ang mai ani to a pilot te chuan engking tak ti zelang mo the emergency ram air turbine RAT red hi kan mel siat to emo ka thlova thlona hnu lampang hnuailama hian anda thinani thlona engine in na atho thei to lo hian ama in automatic in aloin on mai thina hydraulic pressure apex chu tangin thlona hi engmo chen chu athunun ve theya nimasila engine anun miolo ero chuan thlona flaps te a brake te spoiler te hian na athok thei chuang lova glider lian puyang mai in van sanga chun om theya chuti rolin thlona chu glider ani miolo awangin a engine a thi to chuan chak takin leilama atla duai mai thin ani chuting chi chu tuna andin mun chi chu alo ni ta ani pilot hian hunanga alo takzet ti fiin military air traffic controller te kai suinan huaya man mo taka largest airbase chu panna tul ti aria a khola thi vek to wangin compass le radar engma antan man tor om to lo ani ral khata changa an instruction zom chi ti thei an nei to bok military airbase traffic controller thuron angin an thlona chu 360 degree in an her papa runway zone vela an thlona chu an her theita an thlona la chu an niam chakna samai si minute khat chung lakin fit sang ni lain an niam mana a khol anun to lo wangin ingtekong ma in akang thei to silo rang taka runway an thlen lo chuan an thlona chu Atlantic to Infinite South taka chuan atlangai don ani ti achiang reng mai jingdaruk lemni somli panga ani vani thla takin pilot te chuan largest airbase runway chu an mu thei ta a mase an thlona chu tumtur em chuan ala thlok chaklu tuka
an speed timu turin an thlona khol anung to lova thunun thei ani to buk si lo chuti rualin engpo thlengdon se risla ka tum ngai ti chu captain thutluk na ani chu tum huna chuan tum lova tuipui tlak nge chu airbase te takte a chuan thile thia tum vani thlak takin damchuk an omil ma na captain robert p se chuan runway chunga fit sakhat le sumthum sanga anom chung chuan hard landing chuti turin a inraling ta ani thlona chuan runway chu atau bura darkar khata not zania chakin runway a chuan alim pheita pur mai le chu darkar khata kem zathum somsari laya chakin alir pheiti na ani chuti lain vaikhadang le chu san taka ain to kang le dora emergency brake lo chu engma athlona lirmuan tira tur khol nung anei to lova emergency brake chu afulin an koi poka an thlona ke tayar po chuan adol zolo ake chiang hle fit sangsari zaruk zat runway a chuan an tol nu chuan vani thlak takin an thlona chu adin tir thei ta hlau mai le an thlona hi a chena saviu maya a main landing gear chu thlona tum khat na taka runway zik to ani wangin a chena sa hle a chu mai pialama an thlona ke po a ke dar lo chau ani chu ti ruale ro chuan pilot chuan an thlona chu hun hima chuan a tum pui thei chu thilmak le ro pui tak chu ani vani thlak takin thlona chuang te zinga passenger pani ten hliam serious ve deuh an nei ti chau lo chu nuna chan tu ma an lova passenger zinga mi sompali le crew member pani ten hliam te naw an tur bok ani he thil thleng hi engwanga thleng nge ti chu zona lian tham le chana nei ngai chu ani le ta a investigator ten he thlona thil thleng an suina an mu chu ta ka chu fuel leak wanga he boina thleng hi accident thil thleng pal ni lavin thlona hna thok ten thlona an endik na a an ngai sam le thuthluk na tiklo an siam wang ni in an soya abulin tran na chu spare engine atanga lo in tran ni in he thlona hi ama in a engine pakata fello aw ma wangin engine dang ne na thlak thleng ani a heta engine an thlak le ama a he thlona in engine ama na mi hydraulic part hi a in mil chi alo ani a chu har sat na in tran na chu ani fuel line le hydraulic line alo in nok ta ka chuan line te chu lo panin chuan oil leak chu alo siama are de nuwa phei chuan pop chu zau tialin oil tam tak alo put chuak to hum mai alo ni chuta amo phurtu berni alang ta chu air transit company a an lead mechanic chu ani he che to na thlenga hian air transit airlines chuan an film kholo awanga he thili thlenga ni ti an pom thlapa poyanti thu po on sei chuaka Canadian dollar noi ni le singa lai mai soiti ran ni bok ani chuti mek line pilot pani Robert P Sele dark de jagar te huishin na chu mi te fakle ngai san ani a thlona engine nunglo chunga passenger tele crew member khati zat mai himdam taka an chumpui thei kha mi te mak ti chu ani khating pressure lian lutuk thile dam kara tak me theitop an chon awang khat Captain Robert P. Sechu, Superior Airmanship Joy Moina, Lan Anita Hial Ani.